November ni som pangat lai lama khovel ram sang ruai tu ta chu Balia G20 summit neina an pung khoma chuti rolin hun hlataka Poland chimchaka chevado khua Ukrainian border bulloko chu missile panina denga Ukrainian border hi he khua tanghian kilometer liemo ruk engmole ka hla umani atoi zong in soi thaila he missile lo chuna hi hriat ani lo baka tu man khoi tanga local nge ti ngaidanan siam thiam lowa mase tuna chuan thuru gani to lo ne video topa tu ta tinge ka hril thon chunia he missile pu ka wang hian police mi panin annuna an chan pa kan hriat theu angin Poland hi khovela sipai thil ti thei ber pole politics tang rol Polian ber NATO member zinga minia NATO article pangana ichiar chuan heti hiana in siakang ral thomeng chi po manga NATO member pakhatemo pakhat aya tam bai ni chuan NATO member zong baina nga ngai aniang heti zong hen soi thaila NATO a hian member ram som thum ominan member pakhatin baina to kani chuan adang som ni le pakwa te chuan in chan le wang lovin an member pui chu an thlo pang NATO china tan history a article pangana hi 9/11 no voi khanna ta na man turin NATO member Afghanistan joint operation nekal khom te chuan an rela NATO article pangana hi kan enchian chuan November ni som pangat lai lama missile mga Poland bai ani na hi ral thuam mga in bai na nga achiar thaini Russia le Ukraine buena kan thewanga hei wangin Russia chu rin hlel ber ram ni in mi zong in Russia chu missile thlak tu anga an ngai vekani chumi ani wang chuan internet a in nialna achuak tamin ngaidan chi sang apiang na sa hle maya news media then khat phei chuan in do pui pathum na chuak turang ten an soya achan chu Russian NATO member missile mangin aka awangin indo na chu chuak ngei tura an ngai wangani Russia le Ukraine boina chungchang khachiang vaklo te point anril ruwa lang masaber chu Russia ti ani nge yang ti hene Russia chu mo pu reng pon ni achan chu thariat kal ta chung khan an chanchin chalo chi sang hriat nein chanchin thalo lam phei chu oi ol sam le suala engpo chu ni se tu na hian nei to chuan thei top chuin investigation te na in Russia laka indo ponero an man mo ran lo ne achan chu kha missile pani Poland ram chunga puakha Russia se pai ti ni lovin Ukraine si pai ka chu ani ti an hriat chu to wangani missile na den fu na huna preliminary investigation an nei hian khang missile lo pian chuna kha ul sam takin ashil fia theinge yang le preliminary investigation ti omzia chu police agency thil poi thlen na huna an thil mu dan report an the lu tila afia zo kome anina taka chuan Ukrainian president Zelensky chuan in kha missile tlak na huna khan arang thayang berin kal phalna nei adu thule an mi thiam de soifiana social media kal tlangin live commentary nei adu thu soin missile tlak thu chu an ma ni lovin Russia ti ani ti na pha mase makde umain United States President Joe Biden a chuan kha missile te kha Russia tanga ka chu ani thailo ti na soi thungani chutiang bokin NATO Secretary General Jens Stoltenberg a point tholeni tlailama Poland ram chunga missile puaka wanga mi pani thina thlen tu kha Russia baina ni ti alan na engma omlo ti ve bokani chutiang te nu ni ta ka chuan Ukraine President Zelensky tan chuan buaina lian tham takatling thani achan chu United States le NATO ronna anar wangani United States le NATO chuan engrot na nge an siam reng an soidana chuan Poland a missile puakha Ukrainian sipai te ka chu sualani antia mase Zelensky ave thunga ro chuan ke mani ti anilo Russia ti lom ti in atang vet la thungani an buaina chungchang thachiang tur chuan engwangin nge Russia le Ukraine an indona chan kan hriat phodangai do nei indo chuan chan bulpui ber chu Ukraine chu European Union a telve andua chiang zokin soitaila Ukraine chu NATO tangrol pola telve andune mase Russia eroi NATO in khochak lama an huang an zo zela wangin an ngai thailo hle thunga he hi chutlang hretani Soviet Union tluk chiat nu khan NATO chuan khochak lama an huang an zo na sa em ema NATO member ten NATO an som kumian chuan i hrathiam mayang
in la share dang chon January thla Russia in United States on Ukraine ram ven himna angai tha tia soin in ram siamna nei tur point anin hong tok lo ti apune kha chu changala ni lo Russia chon United States President Joe Biden a chuan Russia thil phu ta pom lo tin a soitel bokani chumi omzia chu khothlang ram abik takin United States chu Russia nena buaina nei du ramania mase indona tola Ukraine athlang tina ni chu lo wang emo thil an hria chu wang po kan ti thayang chu Ukraine chon NATO member ni atumna chu asut le a ole he thil hi ngai to chiang turin ka du chu ni he indona hian in thlaria chung o to in top lam alapan hlei thelo chu ni hi kan hria thewang hi United States le European ram te chuan Ukraine pek tu ral thuam an nei lei thei to meuloma hei hi thil mak po ani hran lo ni achan chu United States le European ram ta chuan an ral thuam nei zong Ukraine a thon vek turin i bei sei thei bik lowang tranpui chu I tranpui thei te meumaya ma se mi kan tranpui ani point tranpui dan chin to ko thina ni chu tak chu tu na hian zo in lang chho mek zela chu tiang chu alo ni ta ka chuan Ukrainian President Zelensky an Russia nena buaina la nei chun zom zel adu ni chuan ati thei thaber le chun chu United States le NATO member ramte an buaina nulu ve chau he ni chu thil ti tur chon NATO article pangana manglo theilowa siam chu ni Ukrainian Poland a missile pani aka na chan chu hei wang che he ni chu mi zong in an hria President Zelensky appoint a hria ni heti anga chet ala ni chuan NATO member ram zong in Russia lama anmit an len dona an du thu samang nge in thlariat nuwa NATO hruai tu te chu an boina anon rol ve thei to dona ni hemi chung changa hian ngai to na ti thui thei deuh thiloma in ngai to ve tho ni pokaring ama sabera chuan Ukrainian sipai te khan Poland lama an missile khakap chuak thang ni se khang missile te khan chin chiana identification number emo ming achuang ngai dona chu chon Ukraine anin rol nge ni ti atar lang dhona ni thil pakhat je telka du chu khang missile te kha Ukraine siam po ani thaya American missile po ni thei tho bokani chu tiang bokin European ramdang missile po ani thei tlata achan chu Russia le Ukraine in do tran tira tangin heng ram ta hian Ukraine hi ral thum ji sang an pek wangani apani na chuan khang missile te kha Russia missile siam ani ve thei tho bokani engwangin mo in ti ni mai thaya achan chu Russia siam missile mo zat kha puak lawom wangani chung Russian missile puak lo ta chu Ukrainian sipai te chuan la in asiam that ngai lai te siam thain an mang le po ni thaya hei hi thil om thei ani vet la ta ni chu wangin ngai tha mai chi ni lo ni ani na taka chuan Poland in statement siama Russia siam missile chu an ram chunga aron tlak thu tarel ani a chu wangin Poland le Ukraine tan chuan Russia mo pukha thilol sam tak tur ani rengani mase United States chu ron tong chuakin tong Cameron nei vele ta apathum na chu United States le NATO secretary in Poland missile manga bei an to chung changa statement an siam kha uluk dewin han siar non le theu Biden a tong kam man dik tak hi kan tilang henge missile te Russia ranga ka chu ang che alawa heti hian soi chun zom lein investigation zo felvek ani malo chuan eng thutluk na ma siam ani don lo chu tiang chon soi ma se missile ka chu ani na mun hi Russia tanga hlalo te tin a soitel bokani a statement te ki uluk taka in ani chuan a statement chan ve chuan he thilai hen Russia in enroll na anei lo tiang dewina soya ma se a statement hnung zo ka ero chuan investigation zo felvek ani nuwa chau thutluk na siam ani tur thua soile a heng thu pani te hi ngai tu chian ngai khop mai ngai tu chiang lova pom liam mai chi ni lo ni he thil thlen hun he ngai tu chiang ve ma te November ni som panga thol ani tlai lama he thil thleng ni in atuk November ni som paruka Biden a chuan G7 le NATO hruai tu te urgent meeting nei turin a ko ngal chuka engtin nge man lak don ti relan tum ti a chiang rengani chu tiang bokin Russia point he thil thleng chung changa hian Poland chu thunun theilo khopathin urtea alo pu ve boka ilo chik chuan atirte atangkan Russia chuan demna thu an chua point engtin ma an chang le thadu lo ni angoi zoga an tang zela achan chu khothlang ram zong an ma chonti anin hrechiang hle ni
an thiam thu emaw soin chang let pang ningat sela chu an chanin mai an chan po atluk lo mai thei ti anin hra chiang ani ka soi to a ka soi non leang Russia and Ukraine so abei na dawlo khotlang ram zong zong po abei tel vek ani heta be mo do kan ti hian si pe in do na ka soi lawa khotlang ram ta khian Ukraine chu ral thuamin an tran pui ti chu mi zong zong in kan hre vek ani video khian tu in nge ral thuam pe a eng ral thuam nge an pek mu turin kada ilo en meidon nia hei ba ka hin Russia chuan khotlang ram sel na chi rang ma chonin an chan chi na chi thayang berin an chhuwa wangin khovel mit muwa Russia chu thiam lo an chan tira hei wangin Russia chuan lamtang nei tlemin khotlang ram omna lam lama khovel ram dang chu asudul dual tila kan soifia berome heng ba ka hin an buina zong kha en taila Russia chun asipai za som ni tanga ni nga vel Ukraine ati ruta Russia hi ram lian tak ani wangin asipai zong Ukraine lama athon vek thelo ni ram pakhat atanga sipai za som ni tanga som thum thon chu chu thanem tham takani atlem zok lo ni amero chu hei chu indona muala chu ani soitong khan indona mual pialama Russia chuan khotlang ram chir thena chi rang dongin chu chuan an thil ti theina nasa takin an lak kiam saka idu chuan Ukraine i thlop theya idu du I chanin idu chuan neutral taka omin imi hring pui har sanna tok te chan pui theya ma se thil renga do dal tu opposition anom ngai ti ro I pha thei lawang chu tiang che chuan thil ti theina po hi ain buk ton lawania thil ti theina zong khotlang lama awai vekani chuan thil thatak zong ani lo ni ama kha chuan khochak lama ro rel na le thil ti theina nei tu chu Russia ni in tuna chuan van doi thlak dawin in buk na lai taka ding chu Ukraine ani hlau thung ani turam ma hian hetiang din huna din hi kan cha ka rinom lo ni ma se tu ema chu hetiang din mun anga hian adina ngai fo thina khotlang ram ten an chet le dan tur ilo fashan an ruam man ang thawin Russia point a chet lak le dan turangai to vea thil pakhat in ril ro om tura ka du chu Nord Stream gas pipeline thil thleng khani ka rengwa za chung chu tu man kha pipeline ti puak tu khan hre thailo ni khami tuma po khan in la fiat dang chuan United States le khotlang ram te chuan official takin soilo ma se kha thil ti tu a khan Russia an pu dewani kha an rin dana chuan Russia chuan an mani pipeline ngei ti puak angin an chunga ma se anwa US chuan kha thil ti tu tur kha United Kingdom arwai ti hriat chu ani le tak tho kha hetiang thil tho hi Bachar massacre po khan athlengani United States le UK chuan kha thil thlenga khan Russia an mo pu chi alawa khami tumpo khan walau taka tong chuak tu chu Ukraine chi ani Russia ro chuan anti ani lo thu an soi ni kha Ukraine force a neo-Nazi polemo Azov battalion thil ti vek nin Russia sipaita thil ti angin an lan tirani tun thil thlenga po hian chutiang thil tenom chu a mu theya soile soinu indo pui pathumna thleng tur chuan Russia le Ukraine buena hian NATO ain rolve angai ni NATO hi tun din huna chun Russia le Ukraine buena hian official takin telo ma se Ukrainian sipaiteral thuamin an tan pui reng ba ka training te an pe a hei hi thuruk po ani hran lo ni an buena hian NATO in rol lo chan chu Ukraine hi NATO member an ni lo wang ti la kan soi sual tampui om lo ve Amero chu asangoi zon puiro an ni tia chianga achan chu Russia hi an ngai la hlol lo ni he Russian Ukraine boina hian NATO in rol turin tu emoin adu ni chuan NATO le United States in article pangana an man nge theinan NATO member ram pakhata lungvom keu emo halpu halkha atok mani ka soyom zia chu NATO in rol turin tu emoin adu ni chuan chian rup na thleng si lo in ral thuam mangin NATO member ram bai kha atok mani article pangana an mangani ve chuan khovel ram som thuma si pai thalang ta chuan Russia chu an doron don to mai sia ka belle zaudu pakhat chu Ukraine po hi an phakar ve reng ani Russian ne don loti anin ria chu wangin tlom zoga tran an du lo wangin hetiang ang rom manaten om tak hi an siam chua kania engle khole article pangana manani nga chuan Russia chu thole tur om lovin me chimitin om don ti achiang rengani hei taki Russia point ria in an boina hian
nei to emo khotlang ram anin rol lo nan thei top suin ma an la vengar ngar maya Ukraine boina an nei ne chuan Ukraine an ching fel mai turani khotlang rama tu emo bernen boina an nei ni point churam nen suan an boina chu midang tel lovin an ching fel mai turani Russia hen engtik lai main article panganai man na du ngai lawa he article mang du om chun chu achan cheso ka tang ram an ni ti country da ngai ne United States United Kingdom le khotlang rama abik takin G7 ram ta hian heng tektik mang ta hi an thelu tukani an the thiam lo tura khan ngai su eng ma the thiam lo angin an lang po ni mai theya ma se Ukraine hian hetiang tektik thing lu tuk hi an mang don ti an thesa vekani ani lo vek point an ma ni hian hetiang thil ti tur hian Ukraine ni an fui por po ni mai theya heti zong hian ngai to na khaseng taila khowela hian boina thleng lo ta se sipai tangrol chaklo tuk entian an nei tong hi enge anom tangkaina dikhani thra thiam mai ngai to na te zaw mai tu atan Russia le Ukraine boina in thariat chung otoin he thariat chung hian United States le NATO sipai te chu Eastern European rama thanem tak tir lo nin sipai anti pung tina ne chu chung sipai an tir lu te chuan military drills le air drills regular takin an nai thin September ni somni le pangale ni riata Nord Stream gas pipeline ti pu ani khan NATO chon Baltic tuipuya military exercise anei lai mekania chutiang bukin thlama salok October thla khan NATO chon kumtin an nuclear drills an nei thin chu akal pui bokani chuwangin heng thil thleng zong zong hi thilin tongfu sabhawin coincidence an tiang ngot chu ani theilo ni tuna hen ro manna engamoni keini akzat ni noilam hria thiam no tur hi chu an kalpui me kani ti achiang renga Poland rama thil thleng hi abultan na chau nin hei hian mei pui achem al lowang te asoi thei me lo ni chu mei pui chu alo chuak ani ve chuan indo pui pathum na chu achuak nge don ti achiang sha ni